Best Collection Mizo Channel clear tu te chi baivek ule. Karnataka le Kerala a Islamic State mi le sa thanhem takan omni in UN chuan soi. ISIS kan ti te hi Islamic State of Iraq and Syria ti na ni a. ISIL Islamic State of Iraq and the Levant ti a hriat an ni bok. UN report in a tarlan dan chuan Indian subcontinent a hian Al-Qaeda mi le sa za som nga tanga za ni velan omni in an soya. Bangladesh, Pakistan le Myanmar a po hian anom nual ni tarlan ani. Abigin Karnataka le Kerala a hian antam zual ni soya ni a. Thudon danin IQIS Al-Qaeda in the Indian subcontinent. Indian subcontinent chunga Al-Qaeda omte hian tun nai hian be puithlak an tum le mek ni a hriat ani. ISIS le Al-Qaeda zirchiang tu pol UN Analytical Support and Sanction Monitoring Team in tarlan dan chuan Kerala le Karnataka hian ISIL mi le sa ISIL ta na mi poimo taktakan omni a tarlan ani. UN Monitoring Team te soidanin COVID-19 wanga in kho kherna awang hian hellam te hian an du angin ma an son chak theilo mai ni anti. IQIS anti Indian subcontinent chunga Al-Qaeda le ISIS omte hi Afghan province a Nimrut, Helmand le Kandahar hmuna Taliban hnuai atanga enkol ni a hriat an ni. Thudon danin IQIS te hian an hroi tulu thina wangin Indian subcontinent a hian phuba lak nan chet lak an tum ni a soi ani. Tun hai hian COVID-19 wangin ramtina kho kherna kalpui ani wangin terrorist tan po du thu sama chet lak na hun rem chang a om lawa. Mi pui pun khom na hun rang le mun poimo tak tak te po kharan ni awang hian helpol te chet lak tum na tam tak po alo hlo cham to ani. US chuan South China Sea chungchanga China avonon le. Washington chuan China in kumsang ni som paruk Arbitral Tribunal manga South China Sea ata ho ringot awangin US chu din hun thalawa ata ani ati. Beijing in diklo taka South China Sea ata anga cheibol hi natakin ando dal zel do ni in US lam hian an tar lang don le a. US Secretary of State Mike Pompeo chuan in rin ni July ni somni panga khan South China Sea chungchanga Washington chuan ngai dan chiang takana ya. Chu South China Sea khi China lalna ramani lo ati. Mike Pompeo chuan Twitter kaltlangin US hian atira tangin het takin ngai dana na ya. Chu South China Sea khi China ta ani lawa. Beijing hian international law abo chet khi ramzalian zok ten kan clear liam mai ringot ani chuan history hian China thil ti diklo a hriat bel ringotang South China Sea buaina hi international law manga chin felanga yani ati ani. Kan hriat fo angin South China Sea mun tam zok khi China chuan aram chunga arin lut mi ani kha. Nine Dash Line siamin chumi kwal khung chung chu aramani thu atar lang fawa. Kuta thaka thlona tumhun le ral thuamte abunti kan tar lang fo to ani kha. July ni somni pathum khan Pompeo chuan South China Sea chungchanga US ngai dan atarlan na. China sarkar khian khilai tuipuya khian adu hoi zong aro rel theina dana nei lo ti in alo sei to ani. Trump sarkar chuan China hi adim lo sor hle a. COVID-19 chungchanga China in khovel ta na laomani ti hrereng chunga hun kha le chen alo ngoi bo puya wang le US thian tharam te abikin India ram chin aron chu pui fowa wang hian tun ma a in China sarkar laka hian US do theina tlaniam to hle ani. Indonesia Navy 10 South China Sea nun chanan zir. Indonesia Navy ta chuan South China Sea nili chung in do nun chanan zira. Tarlan dan chuan July ni somni pali zir top ni khan Indonesia Navy te hi nun chan zirin South China Sea an chetla a. Tun na ya US le India chuan Indian Ocean a nun chan ro pui takin an lo zir to a. South China Sea US, Britain, Australia le Japan ten an tran rual zealan tirin sipay nun chan an lo zir to boka. US le at ho pui ten China an epna thoma. South China Sea kil tu ram te nau pakhat thom chua vak ngai lo. Indonesia chu aron thang har ve hlol mai. US le apol te kong sa kuak South China Sea aron te kwal ve ta ani.
Indolong somni pali le missile boat destroyer te escort vessels pali te chu he nun chan zirna a hian an thok chuaka khomol lama tangpon army lamten an lo zom ve bokani nun chanan zirna mun then khat hi Indonesia's natula thlerkar bula te ni in an economic zone poimo tak China in an ram ni a an chalna mun hnaya te chuan Indolong an watol phei tira an lun ril ngam chia lo na chungin thomero an ron chua ve ani rinlok ang nge in Indonesia Navy te chetla chu China Navy lam chuan an lo thli thlai renga China in aram chin ni a hau bulan ron thrut te chuan China Navy te hian ral kheldar an lo tiri ruai ni soyani India le Nepal ramri in kar bawro ka so sang India le Nepal ramri in kar buena chu asang chho zela India mi le sa tilaka silai me po ani nuwa phei chuan bawro khian ngaya o thei me olawani East Champara Chirokhar Police Station bial hnaya Kharsalwa bordara Nepal Armed Police Force te chuan ninga nikalta July ni somni pathum khan van lam hoin silayan met poka helai thil thlen na hnaya India papakhat chu he thil thlenga hriat lo wang hian Nepal ram chhung ni a hriata an ran te tan nimazon saklai chu Nepal Armed Police Force te chuan dimdoina tel ho lawin kutan lo thlak rep maya East Champara Hospital a dalu ngalani he thil thlenga wang hian India le Nepal ram ria mipui zabor vel chu omzenei lawin an buai noi maya East Champaran Senior Police Official chuan mipui pungkhom te chu a thlem lung oi hnuwa an trin thei hramani Nepal le India lama tual chung ro rel tu ve te chu an buaina chingfel turin an ti ani Nepal a lockdown kalpui ani atang khan India mi le sa te tan Nepal lu hi an lo khap to a chung le khat in tlo ton du te chu no man's line chunga in mu tir thin an ni India mi le sa Nepal hnai waya cheng te hian China thupek zomin Nepal hian India neina anin kalpo na hi an khar ve kan hlau hle ani US chuan Aegis missile defense chu China laka guam him nan adu chuan a mang thei US chuan Aegis ballistic missile defense system chu China laka guam thlerkar him nan a trul chuan mana tumani US defense expert te soidan chuan he thlerkar him apoimo zia an tar langa helai thlerkar hi Pacific tui pui le a che vel him nan US hian engti kongzong pon a him hi a trulani anti US hian guam thlerkar him nan hian Aegis ballistic missile defense system hi a trul chuan mang turina in ruam han meka expert te soidan chuan China le America tunlai boruak wang hian Beijing lam hian guam thlerkar hi an bitum mai an ringani Indo-Pacifica US Navy Admiral in charge Phil Davidson chuan China in helai mun hi aron bei vei chuan Pacific thlerkara US mun malian ber hi khovel me patringin anoi bawl hlom hle ni in a soi Phil Davidson chuan US base guam mi hi him tur chuan US hian Aegis missile defense system hi a hmana trul dona Aegis hi helai ramtan hian in ve na thatak turani a guam hun hi China atanga mel sangkhat zariat laya hla ni a Pacific Ocean lai taka omani guam hun hi Asia mainland tan base thataka ni a heti lai mek hian Chinese sipai thlok bur ho chuan helai guam hun hi US base poimo takani tian hriata wang hian kumtam takti chet dan turan lo ngei to ani US le China te hi lo in dauta sela China hian guam hun hi a missile ho hian duang tokin ron kap thei dona Dongfeng 26 ballistic missile mel sang ni zanga kap thleng thei te mel zakwa kap thei CJ-10 cruise missile te H-6 bomber le YJ-18 cruise missile te hian People Liberations Army te hian anin do longa tangin helai mun hi an ron sai chat thei dona an ballistic missile kap thui thei Dongfeng 41 KM singkhat sangli atanga KM singkhat sanga kap thei te chu helai guam run nan hian an ron lek chu angai don lem lowa Dongfeng 26 ballistic missile te chu guam run nan chuan tok veng viawani heng missile te hi mel matan chuan mang chethleng tu an ni ringot dona China chuan missile then khata tarlan lo te pon guam hun hi aron kap phawar warani hei wang hian US chuan a sipai nun na le
a in do thlawna dollar tluk le ding on tam tak man te chu din hmun hlo oma a ding thei reng ani tia hria a gom hmun ven him na thok tur hian a in sang mar thar hle ani US hian a thil nei te hum him nan missile ka thlak na terminal high altitude air defense missile launcher chu Guama hian a thon lut to a Patriots Advanced Capability 3 missile ka thlak na po ala thon lut thei cheu bokani heng thet le Patriot te hi an defense matong tura duan an ni a heng man ro changkang tak tak te hian melma missile ron ka chu in poia khoi ma in van boruwa ka an lo kap dar chuai chuai thei don ani China lemin an ral thuam an siam bel thu hriat ani lo wangin helai gom huna Aegis missile defense system te hian omzian nei hle don ani khati zong kha tuna ta na video kan thlir le kan ngei thlak ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule